chu bai cho pol lampang siam ve thungila dolzi kania dolzi nge dol rai he ya lian thakop me a na pom lo tel khat ka le ya hianin a na hei voi deuh pakhat chia hi oma ai hi nia dolzi kha tlem ka hik to a chuan purun ania bokbon berul he ta hi mai tam to ka oma chuan marchapui tai hi paphuta freezer ka dania chuan bong sarep bong tirep sang khat chuan helai hi behloi ra no ania chuan heng hi kan bai pol don ani an kan han thian fai vek photange o tikhanin ka bai tur chu hei ka ti fai zo vek atian dolzi kha ka hi kha ka sil faya chuan hei berul pum hni le mai tam tok pum hni le behloi ra no khania ka chana ka sil fai to a chuan sarep hi tuilumin ka sil faya ka chan boka chuan marchapui hei ka chan to boka chuan purun kha tian ka sil faya ka chan vek boka chuan bokbon hi ka chana tuin ka chia a thak kha ka paya chuan tihan kan bai to don ani tihan hei ka bai tui tur chu lo so ta bor bora chuan aduk bokbon vel ta kha aduk lo nan khanin soda tlem ka tel don ni chuanin chi hi fian khat le tlem fian khat le chan ve tling lo ka tel ani chu a chi kha chu du dan to kha ni mei dual deuh le tel tam deuh kha ni mai a chuan sarep ka tela chuanin ai berul vel kha mai tam tok te ka tel le a chuanin bokbon hi ka tel le ang chuan purun hi ka tel le anga marchapui hi ka lo chan kim lo ni tihanin so bor sela dolzi kha ai azor ma min ma de ule ka kha bang khanin kala tel don ri lova so de bor se chumi nuwa dolzi ka tel chau dona tian bai han cho pol mei te tiang te hi choi te hi ti tui ve a lo tang kai pui in om takin ka tia karon da ve mai a eng ma phei chun ni chuang lova tui ve a tui kan ti ve zong tui ti zong te nang lova lo ti ve duin om chuan in lo ti ve nga nei aron so tran le swap pathil dang han thla khanin atui so khati khana lo dai thina chuanin sarep phatel maila ajino hi nei pian tero te chan be so khatang vel ani chu kami kha kan tel ve shim bokanga ajino hi atel lo hi chuanin tili ahang tui tak thin lo ve de boka han tel na chen nei te hi ngai ve shima
ai thì han lo so bor bora ai thì hanin minute ni vel a so to a chuan dol ji kha kan thak ve le thung don ni a hna hin om lo em dol ji kha ka ti zia dol rai ni zok mai thei hna om mi alo na khat chiam tiyan na so le anga dol ji ka min huna kanin a min ani to mai a suan thei kha ni to mai ole hei dol ji po e alo min to a tiyan a of thei to ni mai tui don lu to ni sarep kha a omrem chan lo chuan hei nga pi te nga ti vel te po hian a tui lu to ka nia bikang ti vel te po han teli lama tui em ani sarep kar kha ngai chuang lo wa ang kan of tang hei bai zo ta a ti hian zanin video te min lo thlir saka kalom em a min lo thlir sak ve le zel tur te pon karon ngen le bok chawa a thei chuanin min lo share sak ve ula thain ti chuanin in lo ti ve anga min lo like sak ve don nia chuan kan tem chinang a tui lu tuk tui takani in lo ti ve chin don nia in lati ngai lo te nom chuan ole in zawa in mang tha mu tui vek ule